Awle, zanina Blessing Family a rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Lalpan malsawmin veng zel cheu rawh se. Lalpan a hmel inchunga entir sela khawngaih cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawi sela thlamuan zel cheu rawh se. Lalpa Pathian ngei chuan in tawngtaina te chhan sak cheu sela, in natna zawng zawng te tihdam sak cheu rawh se. In mamawh zawng zawng chu phuhruk chak cheu sela, Lalpa chuan chawi kang zel cheu rawh se. Amen. Hei Thuma hruai kan nei lawk anga zaninah hei kan inkhawm leh ho thei a, lawmawm ka ti hle mai a, chuan mi 18 lai mai hei kan tel thei bawk a, a hlu ka tiin a ropui ka ti a, chuan hmun hrang hranga awm te kan lo tel thei hlawm a, kha khan a hlutna ti zual niin ka hre bawk a, ka lawm tak zet zet a, chuan kei tehlul mai Krista rawngbawltu zinga te ber min rawn sawm thin a, ka lawm em em a, phu lo ka inti a ni. Vawiin dar riat leh a chanve hi appointment ka nei a, mut appointment a ni a, mut appointment ka nei a. Chu chu enge tih chuanin hei sleeping apnea an tih hi ka nei ve a, hetia zana kan mu hei hnar ka hnar te hi a ring em em a, chu chu hei thawlo a han awm vang vang tih ang chi hi ka nei ve a. Hetiang nei nasa lehzual te phei hi chu hei lo mut hlum tawp tih ang chi te maw awm thei a ni a, chu chu min enkawl a, khawl min pe ni zan ka mu re re hi khawl ka on a, chu chu ka hnarah hian ka vuah a, Khati khan ka mu a zan ah hian darkar li tal vuah turin min duh a ni. Chu chu darkar li ka vuah leh vuah loh hi an hre thei em em a. Mahni khan ka che sual a, hemi hnar a vuah reng mai ninawm em mai life kan nei lo lutuk a ka tia ka vuah duh lo va. Nupui te han kuah a maw tiang tang kham a mut te kha nuam ve sia, khami vuah run chuan kha kha rem lo va. Ka peih tawh lo a, a ni hei hi min bum mai mai nia ti hetia khawl ka han on kha memory card a awm lo tih kha a ti sia, min pek dawn khan memory card kan vuah a, kan check anga kan hre thei ang an tih khan ka hre bawk sia, min hre awm lo em ai ka ti ka vuah duh lo a, a ni min lo hre khawp kha lo nia maw. Kha khan sermon tam tak min pek phah a, Lalpa hian min va lo hre chiang dawn em ka tia kha mai America ho mai mai pawh min lo hre chiang khawp a, ka vuah leh vuah loh khan lo hre lutuk a, i vuah duh loh chuan kan lak sak dawn che min rawn ti ta mai a, vuah loin ka awm ngam lo. Hei ka hmai te pawh hi hemi ka vuahna a inrekna tak hi zing ka thawh hlim la lang deuh thin a ti hian a rekna khuar ve a ni. Chutiang vel chu ka ni a, chu appointment pawh chu Schedule ngatin tukin hi ka rawn tel a, i min sawmna ka ngaihhlut zia leh ka ngaih pawimawh zia ka rawn sawi lang a nih chu. I ka lawm khawp mai tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan tukin hi kha in lo hmu tawh anga min kotu hi kan hre chiang tak tak em tih kha a ni dawn a. I screen hi ka rawn share leh mai anga ka rawn ziak ang ang te kan lo hmuh theih nan. Umm. Min kotu hi kan hre chiang em tih a ni dawn a ni. Tukin a kan thupui tur hi chuan tun hi Darriah leh chanve minute 35 a ni a. Tukin a ka sermon tur hi a ngaihnawm lo mai thei a, i enge study ang dawn dawn zirlai ang dawn dawn a nih avang khanin ngaihthlak Chet chet chi deuh a ni dawn a, chuvangin dawh thei takin in lo ngaithla dawn nia. A chhan chu keimah pawhin ka hlawkpui em a, i inhlawkpui ve hi ka ring tlat a ni. Chuvang chuan ngun taka ngaihthlak theuh kan tum anga tawngtaina nen ngaithla turin kan sawm duh cheu a ni. Kan thupui tur hi min kotu hi kan hre chiang em? Tih a nia, Pathian thu i ngaithla ang u. Chanchin Hra Mathai ziak bung 60 chang 24. Tin, Isuan a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puin mi zui rawh se. Pahnihna atan Luka bung kua chang 58. Tin, Isuan a hnenah sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawhin bu an nei a. Mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna a nei lo, a ti a. Thu thianghlim kan ngaihthlak tak te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. A hmasain kan sawifiah duh chu min kotu kan tih hi tunge kan tih chuan Isua Krista, Krista Isua a ni. Min kotu chu Krista Isua a ni. Patling, nutling, hei patling, nutling kan han tih chuan nutling engati nge patling tia kan han inser ruh tawh hi chuan a tawp rawt thlengin kan tang dawn tihna a nia. Thingtlanga satawm khua kan awm em ka hre lo, thingtlanga satawm khua ho hian patling, nutling khaw nge kan tih ai hian an ni chuan pa tak an ti ve a, khaw nge pa tak hi an ti thin a, tha ve khawp mai. Patling nutling in maw tih tak thlak a thil kan ti dawn a nih vek vek chuan kan thil tih kah khan kan chiang tur a ni a. Chuti a nih loh chuan kan thil tih tura kan chian miau loh chuan patling nutling tia inseh ruh man kha awm lo a ni. Chuvang chuan min kotu chu tu nge a nih? Patling nutlingin kan zui ta vek vek chu min kotu hi tu nge a nih chiah tih hi kan hre chiang hle tur a ni. Chu chu kan hriat chian loh chuanin a tih tak tak theih bawk lo a ni. Ringtu inti ve si, mahni min kotu pawh hre chiang lo, min kotu vision pawh han hre lo, min kotu thil tum, a tih tum, a goal pawh hre lo, a kohna an chhan chutiang hre lova a kohna an chhan avangin an chungah eng nge thleng thei? Chu min kotuina min kohna kan chhan avangin kan chungah eng nge thleng thei? Eng nge kan hlawkpui tur tih pawh hre lova zui ve mai mai, awm ve mai mai te hi kan awm thin. Hei hi chiang takin ka hmu a ni. A pawi ka ti. Chu chuan tih tak tak theih lohna, peih lohna, zuauna leh chhel lohna, a tawp hlen peih lohna, fan fan tang tang tak tak hram hram cheu tlat tih ang chi tih peih lohna, a tawp thlen peih lohna kha min thlen thin a ni. Hei Blessing Family a tel te hi kan vaiin kan ni em chu ka hre lo va, kan goal leh kan tum kan hre chiang thawkhat hle in ka hria a, mahnia pawh khan ka sawi a, hnathawk chung chung pawh a rawn ti hram hram te pawh in awm tih kha video atang khan kan hmu thei a, zaninah pawh hian chutiang te pawh in awm a ni leh mai thei a, tin hna thulh thak a rawn tih te pawh in awm a ni mai thei bawk a, in dinhmun ka hre vek lo va, ka fak tak zet zet cheu ni. A kotu hrechiangtute chuan min kotu min koh chhan leh engkim a bul leh tawp hrechiang sa tu chuanin chhelna huaisenna nasa tak hi kan nei thin. Chuan a tawp thleng pawha tih peihna hram hram, ṭal ṭal, cheu tlat ṭang ṭang kan tiang zawng zawng te kha kan nei thin a ni. I min kotu min koh chhan kan hriat chian a, min kotu chu tu nge ni tih kan hriat chian chuan chuvang chuanin min kotu hriat chian hi a pawimawh zia vawiinah hian tarlan kan tum dawn a ni. Min kotu kan hriat chian theih nan leh tuna kan sawi tak a goal te a vision te kan hriat chian theih nan vawiinah hian a sawiin kan sawi ho chet chet dawn a ni. Min kotu chuan amah chu tu nge nia a insawi? Min kotu chu tu nge tih khan Krista Isua, Isua Krista kan ti tawh a. Chu Isua Krista chuan amah chu tu nge nia a insawi tih hi kan kan zir ho dawn a ni. Hei hi kan hriat chian a pawimawh hle mai a. Amah amah ngeiin amah chu tu nge nia a insawi? Mi ina an va sawina aiin amah a insawi kha a pawimawh zawk a ni, a nihna dik tak pawh a ni. I mi inna min rawn sawina ai hian keimahniin chu chu ka ni tia a rawn sawi hi a chiang zawk thin. Kei pawh hi tu emaw in ani hi Pastor Ringa a nia, chutiang a nia, chutiang a nia tia min rawn sawi kha ka sawi a hriat chhawn emaw, midangin a an sawi a hriat chhawn emaw a nia, a chiang lo ruai thin a ni. Chuai chuan kei hi Vanlal Ringa ka ni a, a ngente khuaah ka piang a, Tichuan, Falamah sangkhat zakua 86 ah kan pem a, Falamah kan sei lian a, ka chhungte pawh zirtirte an la thawk a, CDM an nih hma zawng kha chuanin chutiang chuan Falam khua leh tui mi kan ni, kan sei lian kan ti thei ang chu chuan Methodist Pastor ka ni a tih ang chi te, khatiang kha keimah ka insawi kha a chiang bik em em a ni. Chutiang chuan Isuain amah leh amah insawina hi kan lo en dawn nia. Luka bung kua chang 58 ah Tin, Isuan a hnenah sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawhin bu an nei a, mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna a nei lo, a ti a, a ti. Isuan ama nihna a sawi chu sihal te chuan kua an nei, a ti. Chungleng sava te pawn bu an nei a, he mihring fapa a inti, mihring fapa kei chuan lu nghahna ka nei lo a nia aw, tiin a sawi. Lu nghahna nei lo a nih thu a sawi. Chuan hetah hian Mihring fapa a intih hi vawi 80 vel Bible-ah hian Gospel chanchin tha kan tih hian vawi 80 vel sawi niin kan hmu thei a. Bible-ah hianin chuan Pathian fapa a inti bawk a. Chung chu Johana bung sawm chang 36 ah te kan hmu thei a. A Bible chang hi chu heta ka rawn tarlan hi ring tawk mai ila ka rawn sawi nawn kher lo anga Pathian Fapa a inti bawk a ni. Mihring dik tak za za nia Pathian dik tak za za tia kan tan huai em em thinna chu hei hi a ni. Hei Pastor kan candidate te pawh hianin heng hi min zawt fo thin a, Isua nihna, mihring za za, Pathian za za tih te kan sawi chawk thin. Chuvangin hei a pawimawh em em, mihring za za, Pathian za za a ni. Tichuan, amahin an sawi bawk chu chhang nung a ni a inti bawk. Chhang nung. Chuan heng hi chu a detail in ka sawi hrih lo mai ang a, ka sawi duh tak ka luh thuai thuai theihna turin. Chuan khawvel eng a ni a inti. Eng, khawvel ti eng tu khawvel eng. Chuvang chuanin hengte hi a pawimawh em em chu ah Isua kan neih hian eng kan lo nei nghal a lo ni a. Eng kan nei nghal a lo ni a, chu kan eng keimahni inti en chawp tum ni loin hmanni ka sermon kha in la hre rengin ka ring a, Isua kan neih tawh chuan eng keimahni awm a lo ni zawk. Hengte hi ramhuai ten an hre em em a ni tih ka sawi tawh nghe nghe kha. Chuan Beram pu tha a ni a inti bawk. Kan Lalpa Isua hian amah leh amah hi Beram pu tha a ni tih a sawi bawk a. Tichuan thawh lehna leh nunna a inti bawk a ni. Thawhlehna, Amahah chauh hian thawhlehna a awm a, nunna a awm bawk tih a sawi. Tichuan, kawng thutak nunna a nih thu a sawi bawk a ni. Eng kawng maw? Chatuana nunna kawng. Eng thutak maw? Chatuana nunna thutak. Eng nunna maw? Chatuana nunna a ni tih hi fiah em emin kan Lalpa Isua hian Ama nihna hi a lo sawi ni. Hengte hi thlarau a han var pawh tak tak chuan a man hla em em mai ni. Chuan grep hrui a nih a insawi bawk, grep hrui. Tichuan keini hian chu grep hrui chu kan va zawm loh chuan kan rah thei lo, engmah kan ti thei lo tih fiah takin a sawi. Chuan heti laia Messia tih hi vawiinah tlemin kan sawi uar deuh bik ange, a dang kha chu kan kalsan deuh puat puat a. Messia Messia ngei a ni kan Lal Isua hi. Hei hi thenkhat chuan ka han sawi hian an lawm em em a, thenkhat erawh chuanin chuti teh chiamin an hre thiam lo. Mahse tunlaiin hei hi uar thar a ngai. Mahse te kan sa a, Van lal reng ropial ral lunghlu ka chhar ta, mahna Israel ten an duh loh sir an hnawl hnu kha tiin kan sa dup dup a, mahse a takin kan lo hre lo. Zawlnei te pawhina kum sang tam tak atang tawh a an lo puan lawk tawh. Messia khawvel chhandamtu tur Isua ngei kha a ni tih amah in a rawn insawi ta siah siah mai ni. Hei hi a man hla ka ti em em mai a, ka duh em em bawk a ni. Messia ngei kha a ni a, Israel ten an nghahhlel em em, lo kal thuai thuai sela aw, min rawn chhandam thuai thuai sela aw an ti. Mahse an ni lo beisei danah kha chuan Khawvel lal mite angin a rawn lal anga thil tih theihna ropui a rawn nei a, khawvel zawng zawng hi Israel ho hmangin an han awp dup dup anga tiang te khan beisei avangin an hmuak thelh a. Vawiini thleng khuan Israel fa kan tih te khuanin he he Messiah hi an la hmuak ta reng. An la nghak ta reng a nih chu. Chu chu nakinah Lalpan a la hriatfiah tir dawn a, Isua ngei kha a lo ni tawh tih kha a la hrilh dawn a ni. Tun thleng khuanin an la nghak reng a, keini chuan lawm em emin Messia, Pathian nung Fapa, hriak thih Krista, Krista tih hi Messia tihna a nia. Chuvangin tunah hian lawm em emin kan lo pawm diam tawh a. Tunah hian keini hi Abrahama fa tak. Israel ho mai mah a Israel zawk kan tih ang e kan uar hrat ang e. Thenkhat ten Israel nih hi an chak em em a, keini chu tunah hian kan ni diam tawh. Bible in a sawi a, Israel thar e Abrahama fa tak te kan ni diam tawh, Isua kan pawm avang khan Isua atangan chi thlah thar kan tih ang chu. Israel mi dik tak kha nihna kan lo chang daih tawh a ni. Chu chu Messia chuan Lal a ni a inti bawk kan Lal Isua chuan. Chu chu tuna i min kotu chu a ni, min kotu kan Lal Isua Krista nihna chu a ni a. Chuan helaia te hi chutiang ropui em em chu a nih laiin pakhat amah ngein a sawi chu sihal ten kuan nei a chungleng sava ten te pawhin bu an nei a, mihring fapa erawh hi chuan lunghahna a nei lo ti. Chuvangin Isua hi tam tak hianin vawiin thleng pawh hianin a hnung an zui hian an la tisual fo thin. Hlawk nana te, hausak phah nana te hman te an lo tum thin a, a lo ni reng reng lo chu chu fiah takin a lo sawi sa a, e kua a nei lo a nia aw. Chungleng sava te pawhin bu an nei an nei a, mihring fapa erawh chuan lunghahna a nei lo a ti. Tunlai hian i hei khawvel hi a lo changkang zel a, mak em em chu Hei Zoram Chhani zaithiam kha hetah pawh kan lo mikhual ve tawh, kan inah te pawh lo thleng ve tawh, Kohhran ina kan tih kan sawm lai khan. Chutah a sawi chu reel hman ang laia tape reel ang chi pawh ka nei hman a ti. Khang ka inla hre pha lo em tunlai thangthar te te hian kan hmet kauh mai a reel tihian kan ti vir a maw? Aaa Forward na te rewind na te kha battery kha kan ui ve thin si a, ball pen nen te reel te ten kan ti chiam thin a, khatiang reel ka nei hman a ti. Chuan DVD ka nei hman bawk a ti. Chuan tunah hian YouTube ka nei leh bawk a ti a. Chutiang deuh chuan khawvel hi a changkang zel a ti hrang hrang mai. Ah tunlaia hei America rama lar deuh mai pakhat chu in lo hmu ve tho ang a, nangni pawn in nei vek tho a, khawvel chu kan inang vek tawh a, media a chak a. Hei enge short film te te Reel kan tia en theih tur Facebook ah hian an rawn advertise fo thin khi maw khing khi a lar em em ta a, hei hi tunlai hian an hlawkpui em em a ni. Enge cinema hall a va en ai te pawhin mi hian an lo en nasa a, chu chu han en ila nakin zela pawisa min rawn dil a chuti zat e nih chuan i en belh thei te en chak awm em em te hian an rawn siam thiam a, laklawh deuh te hian an ti tawp a. Heng film hi Lem deuh mai si, hmuhnawm deuh mai hian an siam thiam teh reuh a. Aah, heng cinema tak tak kan en ang Hollywood an chan te hi chu tak deuh mai hian an siam a, a thawnthu te pawh tak tak ang deuh mai tur an duan a nia. Anni hi chu a thawnthu pawh phuah chawp deuh mai, lem deuh mai si, mahse a changtute thiam em em si hian an rawn ti thiam a. Aah, han en tawh tawh chuan en zel awp chak awm deuh mai hian a rawn awm a, in lo en ve thin te pawh in awm ka ring a buaithlak khawp mai. Mizoram pawh khu hei buaithlak deuh mai chu helama rawn kal an hruaitute pawh khu thu ka chah thin a. Heng tuna Mizo film in tih Lersia play a en rawh tia laklawh deuh mai in tih te hi Lersia play hi American kan en thei lo a, iPhone te en theih tur te in rawn siam teh u, chuan America pawisa dollar a en theih tur te in rawn ti ula chuti lo chuanin ih helama an en duh chang te awm a en theih loh tin thurawn te ka lo pe ve thin a. A, enga tinge sawi tul lo deuh deuh ka sawi tak chiam a le, mahse pawi lo i ka rawn sawi duh a fiah theih nan. I khangah khanin kan sawi tum tak zawk a chu enge tih chuanin changtute khanin an tum lo deuh mai CEO hausa deuh mai te khan miupa innei thut an nei a kha tu nge hre tih hre chiang lo a, a nei ve laklawh si an ni mi hausa deuh ni si an nin an nihna puang duh lawk si lo tih ang vel khi a awm thin a ni. Khatiang khan vawiinah hian keini in chutianga kan nei a hi tu nge tih hre chiang si lo hian kan lo zui ve hnungah hnuang anga kan lo buai lutuk palang tih ka hlauh lutuk vang a ni. Chu chuvangin inzui inthlana hi ka tu nge nih tih hi kan sawi chiang rawt dawn a ni vawiinah. Amah chuan chu chu inthup loin a sawi ta law law a. Tiang hian a sawi ni. Mihring Fapa, Pathian Fapa, chhang nung, khawvel eng, beram pu tha, thawh lehna leh nunna, kawng thutak nunna, grep hrui Messia lal a nih a insawi rualin, sihal ten kuan nei a chungleng sava te pawhin buan nei mihring Fapa erawh hi chuan lunghahna nei lo tiin fiah takin min hrilh sa a ni. Chuvangin i zui hma khan Isua hi tunge a nih zirchiang hmasa turin Lal Isua hian min duh a, Chu chu kan sawi thla zel dawn a ni. Min kotu thil tum ber leh a goal, a vision chu eng nge tih hi. Hei hi in chhinchhiah a, kan chhinchhiah a kan hriat chuan kan kal sual ngai lo vang. Kohhran te pawh hi a kal sual ngai lo vang. Chu chu enge tih chuan Johana khan kan hmu a, Johana bukhatna, pakhatna, bungthum changriatah ti hian a ti. Thil tisualtu chu Diabola atanga chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a ti. Chuan Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te tih a tih boral theih nan a ni. Chu chu Isua van atanga khawvela a lo kal chhan a ni. Hei hi kan hre tlat dawn nia aw, a lo kal chhan chu Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh te tih boral a ni ti. Diabola hnathawh te tih boral kha a goal, a vision, a tum, a thil tih tur a ni. Chu chu van atang meuh, van ropuina kalsan a leia rawn kal chhan chu a ni ta a ni. A ropui khawp mai. Chu chu kan hriat chian chuan chumi hna chhunzawm tura ko i ni. Chumi hna chhunzawm tura koh ka ni. Chumi hna chhunzawm tura kohhran te hi koh kan ni. Chuti a nih chuan kohhran te pawh hian kan tih tur kan hre tawh ang. Thil dang ropui deuh deuh tih te, activity ropui deuh deuh neih te, building ropui tak tak neih te hi Lal Isua min koh dan a lo ni lo va. Mahse, chu chu khawvel ah hian tunah tam tak ten kan buaipui mek lawih si a ni. A buaithlak em em a, ani chuan Diabola hnathawh te tih boral a ni. A rawn kal chhan hi chu chu a ni. Kan zui tura duh chu tlemin hreawm pawhin ti mai thei a, mahse hei hi kan hriat a tha lutuk a ni. Chuan Timothea pakhatna bunghnih chang leh atian a sawi bawk. Ani chuan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thu tak hria a duh a ni. Mi zawng zawng a ti. Mizo te pawh kan ni. Hei buaithlak deuh mai chu America ramah te pawh kan awm a. Hei keini Kohhran te pawh hi tunah hianin Sap nen, Mihang nen, keini nen biakinn pakhatah kan inkhawm za ho a. I Sap hi chu kan tluk loh hnam an ni an fel em em a, sawi tur a awm lo a. Mihang ho hi a Lalpa'n min lo ngaidam sela, an naupang enkawlna leh naupang chungchangah te hian keini Mizote ai mah hianin tlemin an la chhang che ve a, an naupang ten in hlei a, duh duhin an chai a bawlhhlawh chungchangah te an fel tawk lo deuh ṭhin a. A chang chuanin buaithlak han tih lek lek chang te pawh hi mihring atang chuan a awm ve lo theih lo a. Company ah te pawh kan hnathawhpui tam tak te pawhin an sawi thin a, an hetiang sawi nek nek te pawh hi a awm ve thin a. Chungah chuanin hei chhandamna kan tih hi keimahni inhung binga keimahni a neih mai midangte va share phal loh chang te hi a awm lek lek thin a ni. Mahse, a ni lova tunah pawh khan in awmna ah hmun hrang hrang in awm a, hnam hrang hrang in awmpui anga Pathian hre lo zet zet te pawh in hmu mai thei a. Khang mite Pathian thu va hriat tir kha chak loh chang in nei mai thei. I kan ramah i sawi teh ang. Hei, Burma rama pastor ropui tak sawi a ni a. Tun hmain ka rian khan ropui em em a, Kawl ho Pathian thu hril hi an duh miah lo, an peih miah lo, an inhaw tlat a maw? Ka chin ho te pawhin vawiin thlengah heta America ah pawh an awm ve teuh tho a, Kawl ho nena chanchin tha hril te hi an la peih chuang lo a ni, an inhaw tlat mai a ni. Keini chin ho Zohnahthlak te chuanin tul kan tia Lalpa min kohna chhangin tunah missionary kan tir hum hum a, Kohhran te pawhin kan tir ta a, hei kan ti fuh dawn. Lalpa inchhi mite min chawi kang zel ang, Zofate min chawi kang zel ang, Lalpa kohna kan chhang tlat a ni. Chungah chuanin hei khatianga chanchin tha midangte tana va hril duh lohna, midangte va ngeih theih lohna hi a awm ve thin mihringah chuan. Mahse hetah kan Bible a sawi chu mi zawng zawng tan a ni a ti a, tuna in bul hnaia mite tan pawh khan a lo ni a, Chu chu Lal Isua goal a ni a, chuvang nia tunah in Zofate hmun hrang hrangah Singapore-ah, Malaysia-ah, Korea-ah, Japan-ah, Macau-ah kan ti America-ah min kal min tirh chhan hi hei hi a ni a. Hei hi kan hriat chian chuan ih chanchin tha hi dik takin kan hril thei anga kawng dik takah kan kal thei dawn a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai, hei hi Isua tum goal, vision, chu a ni tih kan lo chhinchhiah kiau dawn nia. Chuan Isua'n tute nge a koh, min ko ve meuh em tih hi kan ngaithla ho leh dawn nia. Isua'n mi zawng zawng a ko. Hetah hian General Calling kan ti a, mi zawng zawng hi a hnena awm tur leh chhandamna chang turin min ko vek a ni. Great Commission kan ti a, khawvela zawng zawnga chanchin tha hril tur pawh a koh vek kan ni. General calling a ni hei hi. Tumah hmaih a nei lova, tute pawh a ko vek a ni. Kan zai hian Lalpa hian tunah min ko a ni. A hnena awm turin, a hnena cheng ve turin tih hla kan sak hi. Min ko a, a ko che a ni tunah hian. Tumah thler bik a nei lo. Tichuan chhandamna changa chatuan nunna nei turin A chanchin tha chu kan theih ang tawka hril turin tunah hian kan zaiin min ko a ni. Amarawh chu special calling, hemi chungchang calling chungchang pawh hi rilru buai fe fe in awm ka ring a, kei pawh hi ka lo buai nasa thin a, vawiinah hian tlem han sawi deuh hlek pawh kan duh a. General calling ah hian Lalpan min ko a, he general calling a rinawm taka awm piang thar theih ang tawka inkhawm hram hram te hnenah special calling, thil special bik ti tura min kohna zawn hi kan hrefiah leh ta thin a ni. Keite pawh hi pastor ni turin min ko a, thuhril tur hian min ko a ni tih hi fiah takin ka hria a ni. Mahse chu special calling hrefiah tur chuan general calling ah hian rinawm taka kan awm phawt a ngai. Chuti lo a eng nge min special calling na tih hriat tum ri ngawt kha a ni hmasa lo. Pumpelh kawng a nia, a dik thei lo ni. General Calling ah tunah pawh hetah hian tunah rinawm taka Blessing Family te in hmuai inkhawm tang tang te kha nakinah a special calling in la hriatna tur a ni dawn. Thenkhat chu Evangelist ni tur te in. Kei te Evangelist ni tur chuan maw ka tin thlawt lo a ni. A chhan chu A nupui fanau ngai chi te ka lo ni ve a maw? Khang te han kalsan a rawngbâwl te chu ka huphurh zawng tak a ni a. Chuanin hei missionary a nih te phei hi chu kei ka huphurh lutuk a maw? A chhan chu Mizo society hi nuam ka ti a, lengkhawm zai te hi nuam ka ti em em a. E chuvangin Mizo society han kalsan a hnam dang daih hnena va awm ang chi te hi harsa ka tih zawng tak a ni a. Chuan thenkhat chu Kohhran upa, Kohhran upa ni tura koh bik te an awm leh ta a. A heng tei Kohhran upa te maw e khai thawk khat lai khanin e Evangelist te khanin Kohhran upa thi tak tak tiang ti te khanin Pastor nung lo tiin an min bei nghek nghek mai a, a ni lo Kohhran upa te hlut zia te hi kei ka hre chiang deuh deuh a, e hlawh nei miah loin Kohhran tan theih tawp an chhuah a, an pharh lawp lawp a. Kohhran hi thlipuiin a chhem sawk sawk lai pawhin nghet takin an lo ding a, Pastor te huaisen taka an din theih nan an an veng a, an hual a, aw an va han hlu em! I heng te pawh hi maw Kohhran upa kan tih te hi a hran pa liau liau han sawi te pawh chak awm mang e. Chuan Kohhran hruaitu, Kohhran upa te ni lo, Kohhran hruaitu te hi kan la awm leh a, kan zingah hian tunah pawh hian Blessing Family a hruaitu pawh kha Kohhran hruaitu ang kan ni tawh a, Khang te pawh kha khatiang ni bik tura ko a ni. Pathian kohna hi tiang hian a awm a, ti tura min tir. I rilru a awm veng veng. Mi pakhatin rawn ti sela, aw tia i chak em em Lalpa tana tha tur nia i hriat kha ti tura koh i lo ni daih tawh tihna a ni. Chu chu a ni. Hei hi kan hre dawn nia aw. I AICS ah Mizoram ah Bible School kan kai lai khan Reverend Lalhmingchhuanga Savun Kawlfual tih ziak tu pa khan a boral tawh nghe nghe a. Chu pa chuan a tih chu Just do it tih hi a tha zawnga hman tur a ni a ti. I rilrua thil tha chutin rawn ti thei se law tia mi tih ei nghah reng kha ti suh nangman ti nghal tawp mai rawh a ti. Chuti chuanin Lalpan ropuina i chungah pawh a rawn dah mai ang a ti. Ani pawh hian a sawi ka la hriat reng chu i computer zirna bu tih hi ka ziak a ti. Ka ziah dawn lai khan Mizoramah computer thiam an tam tawh a ti. Thiam tak tak kei ai thiam an tam a ti. Mahse ka rilru ah Mizo te hian kan mamawh si a, ziaktu awm se ka tih lai khan umm just do it tiin inkhahrung duh miah loin inkil tawih duh mai loin ka ziak ta a, ka theih ang ang mi tih chawp te rawnin ka ziak a, E bu sang tak tak ka hrel a copy chhawng vawi hnih lai tih nawn ngai khawpin a rawn awm ta mai a ti chu. Amah pawhin hrit ve lutuk midang thiam an awm tawh tih mi tih atana a lo beisei ve mahse aman a ti ta hlawhtling ta em em mai ni. Chutiang chuan tunah hian i rilru a rawn lang veng veng min ti rawn ti thei sel aw Lalpa va ropui dawn ve tianga i ngaihtuah kha i tih tur lo ni daih mai thei kha kha. Chutiang chi chuan a then chu Kohhran hruaitu, hei Blessing Family rawn dintute hi tute nge in nih ang aw? Tunah te pawh hetiangin ropui takin rawngbawlna in nei thei ta mai a kha. Kha kha a ni mai a ni. Calling kan tih hi maw chutiang chuan a awm ta tlat mai a ni. Lalpa faka chawimawitu musician ni tur te, i worship hruaitu tur te. Tunlai hianin America Kohhran hi chu worship zawng hian kan kal deuh vek ta a, kan ramah kha chuan khuangpui leh khuangte nen maw tlawng dung tlawng dung kan ti a, kan zai a, mipui nghah nan te kan zai mai mai thin a. America hi chuan worship hi kan kalpui deuh vek a, Mizo Kohhran hi chuanin. Khatiang khanin khatianga rawngbawltu tura ruattu, kohhran chawm tura ruat te pawh kan ni thei. Khang kha he tilai General Khawringa rinawm taka i awm chuan i chungah a rawn thleng mai dawn. Chuan Isua'n amah zuitute hriat atana duh chu hei tak hi vawiinah hian i kan han luhchilh dawn nia. Luka bungkua chang 57 ah hian tin kalkawnga a kal laiin a ti, Tuin emaw a hnenah i kalna apiangah ka zui ang che a ti a. Mi pakhat a awm a, chu chuan Isua kha a ngaisang a, a ngai ropui a, zui pawh a duh ta a, Ka zui ang che, a ti ta a. Chutichuan, michina kan chhiar tak tin Isuan a hnenah, Sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawhin bu an nei a, mihring fapa erawh hi chuan lu nghahna a nei lo, a ti. Enge tih chuan, Min hre chiang tak tak em? Mi zui i duh chuan min hre chiang tak tak meuh maw? Chutiang chu ka ni a nia aw, tiin a hrilh a ni. Isua zui duh Nupui pasal kan inneih dawn chuanin chutiang chu ka ni a, i chutiang chu ka ni a, min nei duh tak tak maw tia kan intih chuanin min zir chiang hle phawt la, chuti chuanin i kan innei dawn nia aw kan tih ang chi khi a ni. Chuti lo a mi ze thup rana kan inneih chuan nakinah ka rin ni lo ang lo tiang an buai dawn a ni. Tha lo em em mai a ni. Khaw pakhatah pawh pa pakhat hianin Khaw danga mi nula hi va bum a nupui tha deuh mai va nei a, kan inneih chuan maw pawisa chhiar hi ni mai hna tur a tia han inneih tak tak chu lo an thlo ni leng ta mai a maw, a awih ve mai si a, khatiang te khan lo awm palh chuan pawi hle dawn a ni. Chuvang chuan i chuan min zui i duh tak tak chuan min zir chiang hmasa rawh, lunghahna pawh ka nei hleinem, bu pawh ka nei lo a nia aw tiin a lo hrilh a, amah zir chiang hmasa turin a lo ti a ni. A dawt leh ah chuan midang hnenah mi zui rawh a ti. Nimahsela ni chuan Lalpa mi vui, ka pa mi vui tir zet rawh a ti a, a ti. A pahnihna chu mi zui rawh a ti a ko ve thung Isua khan. Engah nge tih chuan kha khan Isua nihna kha a hre chiang a ti. A lo hre chiang thawkhat tawh hle a. Isua pawh kha a lo zui a lo zui tawh a, a lo zir chiang tawh hle a, a chan tur chin pawh a lo hre tawh. Chuti lai chuan Isuan mi zui rawh tiin a ko ve thung. Mahse chu chuan a phat ta a. Enge tih chuanin, E ka pa mi vui tir zet rawh tih chuan, inah tih tur laklawh kal a nei a ti a ni. Tunah pawh heta kal ho hi chu Isua hi inhre chiang thawkhat tawh ang. Kan sawi nasa tawh em mai. Chuan mi zui rawh a ti cheu a, min ti a. Awi hei enteh Singapore ah ka la awm laklawh tawh kha ka hausak that hunah aw kan tih chuan Lalpan a duh dawn lo a ni. Tunah pawh a zui thei a, nakinah kan ramah Tahanah te building te kan sa phawt anga te kan tih chuan hei Kohhranah te pawh hian maw e Kohhran a rawn bawl tur a tiang a min thlang chu ka van duh lo, ka la hman lo deuh, ka buai kum ber, ka chhangchhiat ber kum kher kher a mi thlan, tunhma ka chhangchhiat loh lai pawh mi thlang tling der si lo tia vui te ka hre thin. Lalpa hian kan chhangchhiat leh chhiat loh lai lam hi a thlir lo a, Mihring lama kan hman loh lai hi min ko tlat thin si a ni. Buaithlak khawp mai. Chuan Isua erawh chuan a hnenah, Mithiin anmahni mithi chu vui mai rawh se, nang chuan Pathian ram thu hi va hril darh zawk rawh a ti. Khang tiang ai buai a ngai lo, Pathian thu hi a pawimawh hmasa ber a, chu chu va hril darh mai rawh a ti a ni. Chuan pakhat leh ah chuan mi pakhat chuan Lalpa ka zui ang che a ti ve thung a, amaherawh chu ka inah mi mite tawng tha in ka mi thlah tir zet rawh a ti. Lalpa, ka zui ang che. Tu ngei nih pawh ka hre chiang tawh a, i sawmna pawh hi ka zawm tawh e, ka zui dawn lutuk che. Amah erawh chu ka in lamah tih tur lak loh ka la nei hrep mai a, chu chu ka va ti hrih lawk ang e ti. Chutah chuan Isuan engtin nge a tih tih chuan lei lehna kut i nghah tawh tawh chuan Hnung lam en chu Pathian ram mi ni ta ni lo tih a zui pawh a zui tawh bawk a, Isua kan zui tawh laklawh chuan hnung lam her leh laklawh te khaw dang hawi leh kha Lal Isuan a duh tawh lo. Chutiang chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo ve ti tawp mai ni. Hemi pathum zinga pakhat khatai chuan kan tel ngei ngei ang. Isua zui tawh i nih chuan maw a malsawmna dawng rawtin zui law law rawh. I Pathian kan zui tawh ni chuan khawvel thil a mite tluanna pangngai hian a tluan theih tawh lo a nia. I enge kan ram lamah chuan sumdawnna chi hrang hrang te pawh a awm mai thei. Khangah khan dik hlel deuha sumdawnna ten a tluan theih tawh lo. Khatianga kan la tluang par par theih a nih chuanin Lalpa hi kan la hre meuh lo a, Lalpa mi hriat pawh kan la meuh ni meuh lo a niang. Lalpa hi kan rina kan zui tawh chuan a hnawksak tham a nia. A buaithlak in ti ve thin lo maw Lalpa zui hi. TV te kan han en ve tiraw min nuam ti em em a en lai pawh hi Bible chhiar ila tha zawk tur a nia tih rilru nuam lo chungin kan en zel tho bawk a, rilru lehlamah Bible chhiar rawh lo ti ve bawk. Isua hi a hnawk tawh riau mai a ni, khatiang khan kan awm a, khatianga hnawk tham chin kha a tha a ni. Hnawk tham chin lo thil tia piang a la hlim em em, zu no dawn pawh la la hlim em em an nih chuan e, Lal Isuain la nei lo tawp a niang. Thil tih hi a rem thei tawh lo i maw, eng eng emaw thil tih khan min lo zar ve sek mai tiang mai, thingtlangah pawh nu pakhat a bialpa khan nula kha an bawl hneh mai mai khawp a, vawiina i lo thlawhna ah maw Khawi vangin ka lo kal dawn nia tia. Chuanin thingtlangah chuan hei lo kan thlawh chuan thlan te lo chhuak khawi vah hian min rawn bawm ngei ngei ni kan thlan rim vel khan. Kha kha khawi vah khan a va bawm kha kha nula khan a ning tawh a, hei u thang a lo awm hrih rawh a a ti en tiang aw tiang deuh khan. Hetiang kha awm thei a nia. Lal Isua kha kan neih tawh chuan a hnawk tawh em em engkim tih kha rem ve thei tawh lo a ni. TV en heuh heuh pawh hi a nuam ve tak tak thei tawh lo a ni. Chuvang chuan hnung lam hawi leh a thiam tawh lo a ti. Chuan Mathai bung 60 chang 24 ah tin Isuan a zirtirte hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa loin a kraws puin mi zui rawh se a ti. Mahni hrehawm pawisa loin a kraws puin mi zui rawh se. Chu chu kan zui meka hian min kotu duh dan a ni. Mahni hrehawm pawisa loin tunlai hian Hei, master ka zir ve mek a, kei pawh hi zirna tawp in tai nei lo ka zir ve mek a ni. Chutah chuan ka zirlaibu pakhat hian tih duh dahna leh hreawmna kan luh chilh mek lai nia, ka rilru e khawi lutuk a ni, aw pastor ka ni a, tuar te hi ka lo inti ve lutuk a, ka tia ka zak ngawih ngawih a ni kha kan zir tak tak chu maw, e khai, vawikhat mah ka biangah pawh min la beng lo tih hi ka inhmu chhuak kha. Tumain min la hnek lo a, tumain chil min la chak lo a, Krista avangin tuman min la vaw hek lo a, Krista avangin tuman hling lukhum min la khum tir lo a, ah, Pastor kan nia kan fel lohna te te lo mi pahnih khat in min lo sawi sel a, kha khana kan ti ve em em a, kan tuarna te kan lo ti ve a, a ni lo. Krista tana kan tawrh hian sawi dawn tak tak ila pakhat mah lo awm lei nei. A thenkhat kan tawrh te chu keimahnin a mi kan rel kan tuh rah mai mai kan rel tiang hria min lo sawisel ve a, a khang mai mai te lo ni keimahni tih mai mai a ni. Krista avanga tuarna a lo tling phak lo. Krista avanga tuarna amah erawh chu kha kha tuarna kha kan zir leh tak tak a, a lehlamah chuan tian a rawn sawi leh a Krista tana tuarna engmah ka nei lo ni tia keimah leh keimah rilrua maw ka inngaihtuah laiin i Min ruih theih thil an zuar a, kan zuar ve duh miah lo te pawh Krista tana tuarna a lo ni tawh a. Inkhawm peih miah lo a kan inkhawm tang tang te hi Krista tana tuarna a lo ni daih tawh a tih a rawn sawi chho leh a, E, kei pawh Krista tana ka lo tuar ve reng a nih chu tiin phur tharna te pawh min rawn pe ve a ni. Vawiinah hian maw han ngaihtuah mah teh u, e, kha kha a ni. Hei America ah pawh hian ka ti thin a, kan naupang America ram Kristian ram te kan lo ti thin a maw, a kalsual nasat ve zia chu kan naupang tam tak te hi public sikul ah te an va kai a, chaw ei dawn a tawngtai te an ngam tawh lo a nia, Kristian tiin ti duh lo te pawh an awm a nia, a hrehawm an ti. Mahse kei chuan ka chah chu va tawngtai ngei ngei rawh u, in chaw ei Dawn a tawngtai rawh u ka ti. Khatia va tih lan ringawt pawh kha rawngbâwl a lo ni tawh der mai. Tunah pawh hei tunah hetiang karah hman lo chung chungin hnathawh tul karah in rawn ti hrang hrang te pawh Krista tana tuarna a lo ni tli ve leh daih tawh bawk a ni. Chuti rual chu chuan eng nge kan hriat tur tih chuan Lalpa tana tuar inti ngawih ngawih tur kan nih loh zia, a tawrhna kan va tawrhpui loh zia hre thar ila. Amaherawhchu kawng lehlamah chuan kan lo tawrh ve nasa sat zia kha kan hre bawk a, ngata thar min pe bawk tur kha a lo ni. Chuvang chuanin a cross pu in tih hi mahni kan cross pu chin chu mahni sual inhria tihna a ni a, an khawlaiah khan an han zawh phu a, misual ka ni, misual ka ni, misual ka ni tih inhre chunga put tur tihna a nih chu. Hei, tun hmain Tahan-ah te pawh mi an hrem chuan an nghawngah te ruk ruk a ni tih an awrh tir a, Tahan khawlai te an fan tir thin tih an sawi ka hre thin a. Khatiang deuh kha a ni, misual nih inpawm tihna a ni. Cross pu tih chu mahni sual kan misual thi tlak ka ni tih inpawmin a hnung kan zui tur a ni tihna a nih chu. Ka tha, ka fel tiin Isua zui theih loh. Cross bu tih chu kei hi misual ka ni, mi fel lo ka ni tih inhre chung reng a, mi hma pawh misual ka ni e ti chung reng a, a hniak hnung zui a ni. Chuti turin min zui rawh u. Tha inti arin, fel inti arin min zui thei lo a tihna a ni. Matthai bung sawmtang 37 ah chuan tu pawh a nu emaw a pa emaw keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak a ni lo, tu pawh a fa nu emaw a fapa emaw keimah aia hmangaih zawk pawh ka mi ni tlak a ni lo. A pui ṭiah ṭiah asin. Lalpa chuan amah hi hmangaih ber turin min duh. Kan nupui, kan pasal, kan bialnu, kan bialpa, kan ngaihzawngte ai pawh amah hi pakhatna dah turin min duh a ni. Vawikhat chu pastor pakhat hianin pastor a nia, kan thiante zinga mi a nia sawi chu ngaihzawng ka nei ve aia ka nei a, chu chuanin keimah aia hmangaih zawk i nei em min ti a, nei e ka ti a, lawm lo khawp mai a, tu nge min ti chu Isua ka ti a, chuti pawh chuan a la lungawi chuang lo ve ti a, tiang deuh chu a ni. Lal Isua chuan amah hi pakhatna a dah turin min duh a ni. Chung zawng zawng aia kan hmangaih loh chuan a mi ni tlak a ni lo min ti tawp mai. Chuan Mathai bung sawmchang 30 pariatna, Tu pawh kraws pu ami zui lo chu ka mi ni tlak ni lo chungah ka sawi tawh avangin ka sawi nawn tawh lo mai ang a. Isuan a kohna, Isuan min kohna kan chhana kan zui chuan enge min tiam. Lal Isuain thu min tiam a ni. Michina tlangval pakhatin nula a neih chuan tia tiam ang kha ni lovin ani chuan fel takin min tiam a. Hei nizan lek pawh khanin khawhar khawhar sun thutpuiin thu ka va sawi a. Chu chu Mamamtea kan ti a, Zohmun Kampat lam Zohmun khua an ni a. Motor accident in an thi a, pawi khawp mai a. Lian dengin an va kal a, an rawn hawng lam kha stop sign ah an lo chawl loh palh aniang thak khan a rawn su a, an motor kha vawi thum vel a lum an ti. Chutah khan ani kha ka pawh chhawn hman loin a boral a, chu chu kan kohhran khan nizan khan kan va thut pui a, chutah chuan thu ka va sawi tawh nghe nghe a, ih chutah pawh tuna ka sawi zing ami thenkhat hi ka va sawi tawh nghe nghe a ni. Chuta ka sawi chu enge tih chuan kum 2000 a liam ta Isua'n kan tana thi a thawh lehna hi mi tam tak hian Isua tih mual pho tumin an bei mek a. Mahse, vawiin thleng hian Isua thil tih te hi a dik lo, a thu dik lo dawt a ni tih hi Proof na famkim nena ti thei leh thal thei tumah an la awm lo. An mang an tak tak chuan Lal Isua'n pan leh zel tho tho tih kha ka sawi a ni. Chuvangin Lal Isua hi chu amah ngei khan a sawi a, thu tak, a thusawi hi thu tak a nia, thleng ngei ngei tur a nia. Chuanin kawng a nia, nunna kawng a ni a, Chuan nunna a ni bawk a, chatuan nunna a ni bawk a. Chu chu amah ngeiin a sawi a. He thu hi sakhua, khawvel hian sakhua lian zual sawm a awm a, chu lo sakhua dang dang a awm a. Hetiang sawi thei sakhua lama hruaitu tumah an awm lo a ni. Ani chuan kawng leh thutak leh nunna a nih fiah takin a sawi a. A thil tih hi a la thleng ngei ngei dawn, ringhlel miah su. Aw, pakhat kan belh leh lawk ange i a rei deuh hlek mai a, vawiin chu kha a ngaihnawm vak lo ang ka tih sa kha. Kan fate nan rawn sawi pakhat, hei fanu kum 17 mi ka nei ve a, khang aia naupang zualin an buaipui chu sikul an va kal ve a, sakhaw dang dang an va hmu a ni. Sakhaw dang dang Mosolman te, Hindu te an va hmu an sikul an kaipui. An sakhua khan an confi ve lutuk a, an ring ve lutuk a ni. An an confi lutuk. Kha kha an va hmuh khanin eng nge zawhna an siam thin tih chuan pastor an tia, keini lam chuan pastor pa min ti heng lamah chuan naupang chuan pastor min ti deuh kher thin a. Pastor i hei kan sawi lawk mai mai anga thil pakhat keini lamah chuanin puring te min tih hian kan lawm a, zahna in entirna a ni ta. Heng lamah chuan naupangin puring min ti ngai lo. Pastor ring tih hi a ni mai. Kha kha min zah entir na nia, a tir zan kan ngai thiam lo mai mai khawp a, Pastor ring an intih fawlh fawlh mai chu ka ti a. Mahse lam kal char ah chuan zah taka min kohna kha a lo nia. A nuan chuan ka ngai thiam ve a. Chu chu Pastor hei chutiang chu a ni a, Isua kan rin hi kan lo tisual palh angem le? A lo dik tak tak lo mai ang tih zawhna question kha anmahni a khat in a khat a ni. Chutah chuan ka lo hrilh thin chu confi deuhin ring rawh u, midang chuan an ti sual dawn, keini chuan kan ti fuh dawn. A chhan chu Isua thu hi vawiin thlengin a dik lo tih proof na nei tumah leh thal thei an la awm lo. Confi hle rawh u. Chuvan ring bur ro tih hian ka lo chah a ni. Chuvangin tunah pawh hian chu Isua chuan thu min tiam a, amah kan zui chuan kan chunga thil thleng tur thu min lo tiam a ni. Chungte chu enge tih chuan pakhatna chatuan nunna min tiam a ni. Chatuanin kan nung dawn a ti. Johana bung thum chang 60 ah chatuan nun min tiam a ni. Van khua leh tui nihna min pe nghal a, min la pe dawn a ni lo, min pe nghal a ni. Hei America citizen ni tur chuan khuaisawn za te kan bai hat a ngai a, chungte chu min zawt a. E Lalpa chuan chatuan nun hi min tiam bur mai ni. Chuan hetah sual ngaihdamna min tiam bawk. Sual kan sual zawng zawng a ngaidam dawn. Hei hi maw ka duh em em chu. E keimahni kohhran zingah pawh sawi an awm thin a, midang sawi an awm thin. Kan nu leh kan pa te chutiang an ni a, vawiin thlengin harsatna kan la tuar. I kan la tuar kan la tuar mai kan nu leh pa te chutiang an lo kan pi leh pu te chutiang an nih avang keini chu vawiin thleng hian kan la tluang tak tak theih lo tih te pawh an awm. Mahse hei hi an hre fuh lo a ni. Kha kha an sual kha Lalpa chuan chhuan li thlengin phuba a rul a la thei tih kan hria. Marawh chu Lal Isua kan rin chiah chuan Lal Isua kan rin chuan Lal Isua khan nangmah atangin thlah thar a siam thei a, kha sual zawng zawng kha ngaidam che in Nangmah atangin kha an chhia kha ti tawp thei. Hmanah ka sawi tawhin ka hria. Chuan remna leh chawlh hahdamna min pek a tiam bawk. Thinlunga remna tih hian a i a fuh sap ah chuan peace a ti ang maw, rilru peace, hahdam veng vengna leh chawlh hahdamna. Mathai bung 11 chang 28 ah khan ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u tih kha kha min pe thei. Tunah hian maw ringtu tam tak chawlh hahdam lo an awm. Mi ngaidam thei lo a, la rilru rim em em, phuba lak chak em em te an awm tlat, an hahdam lo, khawngaihthlak awm em em a ni. Chuan Thlarau Thianghlim min tiam, khawvel ina a pek theih loh vek a ni min tiam hi maw? Thlarau Thianghlim kan chan tawh chuan kan hriat fak loh phak loh Thlarau mit var te kan lo nei ta thin a ni. Chuan kan mamawh te pek leh vur min tiam a thai bungruk chang 33, hei tak hi tlemin kan sawi lawk, chuan a dang chu rei tawh lovang khawngaihin. Umm. Lal Isua kan zui kha i enge i charna hlir a in lo ngai palh ang tih ka hlau a, a ni lo. Kan mamawh pek min tiam. Kan duh, in duh apiang ka peng cheu ti lo nia, kan mamawh te pek min tiam a ni. Chuvang chuan rawngbawlna atan kan mamawh phawt chuan a ring piang chuan motor pawh min la pe mai ang. Kan mamawh chuan sum pawh min la pe ang. Kan mamawh a nih chuanin In pawh min pe dawn, kan mamawh a nih phawt chuan thlawhna pawh min pe la ti mai a ni. Mahse tunah chuan kan mamawh loh a nih avangin min pe lo, min la pe rih lo a ni mai. Kan bawl tak tak a hnung kan zui tak tak dawn a nih chuan tunah pawh kha film ka rawn sawi kha CEO ten an pasal ten lo ni ru reng a, hre lovin an lo nei a, mahse an mamawh tih an hriat chuan an pe hmiah hmiah a, rukin khawi khawiin emaw an pe mai a ni. Khatiang khan Lalpa hian min pek tur a hausa lutuk a maw? I David Lana sawi kha in lo hriang a, Pathian hian min pek a chang lutuk a, lei ya ni da ve ti a ni maw? Min pek a chang lutuk a, mahse keimah hi pek tlakin kan awm thin lo zawk a ni a ti mai a ni. Chuvangin Lali Pathian hi chuan min pek tur a ngal amah hi rinawm taka min zui kan zui phawt chuan a ram leh a felna zawng hmasa ro tih chu ama kohna chhanga zui kha ram leh felna zawng chu a ni a. I kan min pe dawn a ni tih kan mamawh chu min pe dawn tih Lalpa hian i duh apiang a ti lo a nia mi kan mamawh hi min pe dawn a ni. Chuvang chuan maw i hei hi prosperity theologian ho chuanin an sawi uar leh lutuk a, khawvel thil hosakna te an sawi nasa lutuk a, a ni lo mahse kan mamawh chu min pe dawn. Pa pakhat hian a sawi ka hriat reng chu. Pastor ho hi an rawngbâwl lai chuan an re thei lutuk a, ka awt lo lutuk a. Mahse, an fate thangah in leh lo nei lova awm ta tumah ka hmu lo, inpuiah an ruang zanin a awm zel tho tho a tih hi ka la hre reng a ni. Chuvangin ni e, kan bawl lai chuan mi angin kan hausa lo ni maithei. Mahse, kan fate ah te Lalpan mal min sawm dawn a, neinung tak tak te rawn la siam veng a, retheiin min siam dawn lo reng reng tih hi a ni. E. Umm Cross hi pawh ham ta biai biai mai chu vangin chawl a hun tawh tih ka hrethiam. An chawl tep tawh. Hlim leh lawmna min tiam bawk. Hlim leh lawmna hausa bawk si hlim leh lawmna bawk si te khan nuam dawn a maw? I Hausa bawk si hlim leh lawm thei lo buai reng reng a kan awm chuanin a chi dawn lo va, chuvang chuan hlim leh lawmna te pawh min tiam tel a ni. Tichuan kan hnena awm reng min tiam, hei hi ka duh em em a ni, kan hnena awm reng, harsatna kan tawh lai pawn kan hnena awm reng dawn. Job-a pawh kha ama ruati hlah khan in hria anga, Job-a pawh khan Lalpa engati nge ka tuar a tih a tawrhna chuan a hriat tir lo a, Lalpa hnenah engati nge engati nge tiin a zawt ve a ni. Mahse Lalpa'n chhanna a pe lo. Amaherawh chu nakinah chuan a hriat chu a hnenah Lalpa awm si tih kha a hre tlat mai a ni. Chu chuan nang pawh hnem che rawh se, keini pawh min hnem rawh se, Lalpa kan hnenah awm reng, awm reng a tiam a ni. A thutiam a nghet lutuk, thuthlung tih chungchang pawh hi a hranin hun tha kan la nei chuan ka la sawi ang a, i Lalpa hi chuan thutiam a rinawm lutuk a nia, chuvangin amah kan zui chuan heng in tiam a ni. Engati nge tunah hetia ka harsat le tiin i ti a ni maithei. Mahse i tan thil tha ropui lutuk a siamsak vang che a ni. Pathian in a awmna siamsak min tiam a, vanah khian kan tan awmhmun Lalpan a siam a, a siam diam tawh. Vanah khian i tan Lalpa inah khian awmhmun a awm ve, pindan mawi tak tunah hian i nei ve, chu chu min tiam a, a siam tawh a ni. Chuvangin Tlangkawmna ah chuan hriatchianna zawngah chuan min kotu Isua hriatchian a hlu ber a ni. Hriatchianna zawngah chuan min kotu Isua hriatchian hi a hlu ber mai. Isua hrechiangtu kan nih chuan mi vannei ber kan ni. Isua kan hriatchian chuan maw mi vannei ber kan ni. Isua goal leh vision hriatchianna chuan rawngbâwl dan dik min hriattir. Chuvangin rawngbâwl dan dik kan hre dawn. Hei hian kan hriat, hei hi kan hriat chian chuan Kohhran pawh kawng dikah a kal ang, keini pawh kawng dikah kan kal zel dawn a ni. Isua kohna chhanna, chhana Isua zui chu thil awl lo tak a ni dawn a, tih mai mai chi a ni dawn lo. Khawvel ngaihah phei chuan thil atthlak tak a ni dawn. Ka pa hi tun hmain Kohhran upa te, Circuit Steward te a lo ni a, Synod te a kal thin a. Ka pu hian, Mama, i lo te hi thahnem ngai takin thlo la, Synod a kal a hun rei tak tak han sen te hi a tul ber em ni a ti thin. Mahse ka pa hi a lo kal tang tang thin a. Chumi zar te pawh chu vawiinah hian kan zo ni te pawh hian ka hria, kei te pawh tiangin tling lo taka rawngbawltu te kan ni a. Chungah chuan khawvel mi chuan art thlak an ti thin. Michina film ka sawi bawk khan en ila, a kawngah rah harsatna tam tak an tawk a, mahse a tawpah an zui chu mi hausa, mi lian er an lo ni tih an hriat chuan hlim em emin an awm leh thin ang hi a ni ru ran a ni tuna i zuia hi. Chuvangin Isua kohna chhanga zuitute chan tur a sawi te chu khawvelin a pek theih miah loh te an ni. Chungte chu chatuan nun te a ni a, Kan sual zawng zawng min ngaidam te a ni bawk a, remna leh chawlh hahdamna te a ni a, Thlarau Thianghlim min pek a tiam bawk a, kan mamawh pek min tiam bawk a, hlim leh lawmna min tiam a, kan hnena awm reng min tiam a, Pathian ina awmna neih min tiam bawk a ni. Hengte hi kan neih teh. Heng te kan neih teh reng te chuan min hlawh ber kan ni dawn a, khami kan han thlen hma maw a tum ram min thlenpui hma a kar a kawng harsa te te kan kal lai khan tuarin hrehawm ti ve in tap thin mah ila, lungngai mah ila nakinah a hmun kan han thlen chuan hlim leh lawm takin kan awm dawn a ni. Tichuan tihianin aw tihian kan duh tawk tawh mai ang a, Lal Isua i thlang hi i thlang sual lo a nia. Thawnthu pakhat ka sawi leh lawk a lo ning lo mai teh u, vawiin chu ka tui hle mai a. Lian deuha kha a re thei lutuk a, mahse Tuai Chawngi khan an lal fanu khan Lian deuha kha hausa tih a hre rut tlat mai a, pasal atan a duh ta a. A pa thin ur lutukin a kul zung a kut zung chal kha a tan sak a ni. A tan sak dawn pawh khanin Lian deuha neih kha a hreh chuang lo reng reng. A chhan chu lian deuh a kha mi hausa tak a ni tih a hre ru tlat a, chuvang chuan a pan a kut zung chal a tan sak a ni. Khan a nakinah chuan khuang an rawn chawi ta reng a. I zuia hi a ropui lutuk lal ber a ni, a hausa engkim a kut a awm vek, remote control hi a kut ah a awm a ni tih i hriat chian tak tak chuan he khawvela tuna i tawrhna i tawrh phah tur chu nep te a i ngai dawn a lawm em em in i zui dawn a ni. Lal Isua i thlang hi i thlang sual lo i ti fuh dawn chauh. Chuvangin nakinah hun tawp i thlen hma te a, enge a goal min thlenpui hma kan tana thil ropui tak a dah kan han thlen hma a tawrhna mai mai kha chu lawm takin kan tuar zel dawn nia. I hriat chian chuan lawm takin i tuar thei dawn a, amah pawhin engtin nge tih i thil tiin lawmman a nei dawn e ti Jeremiah khan maw i thil tiin lawmman a nei dawn a ti. Tuna i lo tawngtai ve tang tang te, i lo inkhawm ve tang tang te, buhfai tham i lo tham tang tang te. Blessing family ah theih tawk che i lo ti ve tang tang te, pawisa i lo donate te, pastor te tuisik no khat i lo pe te, tunah pawi awmna in a zira i lo hlawk tlang a, pastor te maw even tu tu te maw rinna thlai chi te i lo tu te kha a thlawn dawn lo, i thil tih hian lawmman a nei dawn a ti. I thil tih hian lawmman a nei dawn a tia min tiamtu sawitu hi Lalpa nia, a rulh let Ni che la thleng dawn a, tikinah chuan i tan a dah khiau chu maw? I hosakna ka tih chuan pa hosakna zirtir che ah min ngai ang a ni lo, mahse a ken tel sa a ram leh felna i zawn chuan i mamawh zawng zawng chu ka pe dawn che tia lawm, kan mamawh hian nitin ei khawp kan tih te hian chawbar khat lek a ni hleinem. Nitin ei khawp kan tih chuan nitina kan mamawh zawng zawng in leh lo te, kan vah velna motor te, chhang te, chaw te a tel vek alawm. Kei nia ni khat kham khawp lek chaw kan ngai ni lo. America ah chuan kan bill zawng zawng te a lo tel vek a nia. Chung chu a lo ni vek zawk a, nitin ei khawp kan tia Lalpa min tih khi a lo turu lutuk. Nitin ei khawp kan tih hi maw? I vawikhat chawpuar lek a ni lo a nia, i bil bil zawng zawng pek theihna te engkim kha a ni. Chuvangin chu chu Lalpan min tiam a ni. Chuvangin Isua kan thlang kan zu hi i hre chiang ang u. Kan lo thlang sual lo, kan ti fuh dawn lutuk, chatuan thlengin kan ti fuh dawn a. Chumi kan hriat chian chuan tuna kan hma harsatna te te awm hi chu nuam takin kan pal tlang dawn a lo ni e. A thuhte Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka sawi rei hle mai, min hrethiam dawn nia.